kumsang ni somthum ania California ram chu sumdin muna nasataka an tlak chiata wangin sarkar beidong chuan poisa makta duai somni chuang man theina lottery ticket ati chuak riapa an dan siam la chu arap thlak hle lucky ticket ta poisa dong te chu nitlak ma nge ya an tha man chuan a that tu in poisa zong zong a changvek dona sonan van nei thlak takin lottery chu amana ma se ama tha tumtu mi puisang tam takin an zui ngal aron nei tu te chu halo sual let ve a atopa chuan tukvera tangin pitar ina avalu thlol midanga shillonan a phone ati chiat sak ngala pon lama drone mangin an lo thli thlai ve reng bok nen son chuan ni chu ral thoi se ati hle chuta pitar chuan a beka tangin pistol aron phor chuaka sona chaldara tak akap sia chumi nu chuan a ticket don chu ti chiat sakin ina chuan sipayan ron lang thuaya sona thingei ani ti an nem he nu chuan dollar million somni pani chu pitar hna chuan an hlan ta ni thakhat liam nu chuan California khopui pakhat Los Angeles a Katie aron thleng ve chia lemchan khovela zuan lu tuma ron kalani basa chuan a keychain Oscar award lem chu a en deuh renga ata na poimo viau winalang an pia loka thu mei cheno pang chu an fiam vela apa chuan phone man sanin avin deuh renga keitin awa thut chil police anga in soin ifanu kha mizinga ivin le chuan thunei tu te kuda ka hlanang che atia chupa chuan afanu chu abe thasot hle Peter pakhatin alo fak vei luama akalsan nu chuan asana aruk sakti a hre chuak zui heti lai hian newsa reporterin lucky ticket dong tu chu darkar som pariat nuwa han puan tur thu halo soya ticket leitu han tam em awangin loman po dollar makta duai sang thum zaruk lai niin awan nei ber chu billionaire ani ngal theidon tina ni an ina bodyguard Noel chuan aral thuam la chuakin ninja turtle la halo ngai thlame ka lucky ticket dong tu chu tu po ni se hlo nein aveng him thin ani Katie khan internet atanga arum book log awatheng hlola arum mei thar seidin anom na chu nuam viawin soima se online a hmu nen ai nang lo ema pindan chu azim hle banga chuan seidin ama thalak atar khat chuaya bialpa DJ a thoveng zet ala nei zui atuka Katie muhil aron har chuan inchung bedroom atanga tuilik a han hmuwa akor hak tur a farbal vek seidi a khol ngala audition kan tran trap to sin tin thil thlen dan chu mangang takin a hrila seidin ka thom hno kha lo hamai ro tin phone ada Katin a thian nu korlian zet chu tumbur chungin a ha taxi mangin driver chuan selepho khosak dan vel lo soilua min machine gun kelian a ina rig room thila bi ruk na mun panic room anei ti hril audition ti na mun awa thlen chuan dollar zali nulai na lo dila audition chu a tran ve ta Katie chuan tleirol te kanila ya tangin TV fakna vela kain lan fawa kanu damlo en kolangai wangin ka chol sana ma se hun lo taka kanu chuan min boral san le boxi lem chan khovel hi lu chil tak tak ka du to ni ati lai chuan a soitur a thei ngila le khatea a thuziak phor an tum chu a roommate seidi lucky ticket ala chuaka a fingerprint mangin a line activate zui Katie chu ticket a chuan ain register ngala ngai dam dil kwal vel ma se a chet noi e mawangin an chuatir ta thawani midang ho chuan an lo tong thamuan ve a chuta lucky ticket lo mandong tu chu Katie ni in a thalak nen midang ticket a te chuan aron lang kala Katie chu tha tumin audition ti ve te chuan an bei ngal chulai muna na thok te chu an bang bik lova lucky ticket man tu tha ngei tumin nula pakhat chuan semte aron phora Katie hian atlei rol laia kung fu tle mazong alo zirve chu mangtangkain chung ho chu atlan chiat san thei ram chong hnuai building a abirua
chuta aomna chu kung fu zirna mun lo niin avan duaina akal tluang phian mai ka poisa ni kha tin keiti tha anin chu hloma keiti chuan engthil nge thleng min shilfia teu ti deuh chulin lucky ticket aman ti ala shereng reng lo keiti chu pindan shana an master chuan a theluta chulai mun chu yoga class an neina mun niin kung fu zir ho khan an ron chim buai ngala anin sual le ngal nuai an master khan keiti chu re hlumatuma chuti lai tak chuan noel in chunga tanga ron zuang thlain aron chan ta ni tuna hian soiwat ro ka hlo tur chu za somani atimol mola keiti chuan du thlan tur nei hek lo le in rem siamna an nei ngal noel hi pachak tak ani mai baka in sual alo thiam bok nen keiti tha tumtu te chu athal phunga keiti hena lucky ticket dong tu ani ti le mitam takin tha an latum don chau ti soifein pona son dronin alo ngak chia iom na hi midangin an hriat theinan minute som pangadana interneta a post rengani kan kalwatangai tin building hnunglama tang chuan a chhuwa puya pona po ama tha tumtu hlirin an lo ngak noelan karin atlan chiat pui wata kholaya mi pui sumdu luat wanga mi tha hre to lo te chuan an zui dul motora chuan noelan lottery ticket chungchang chu a shilfia le zungzunga keitin kanu nen depression kan nei wangin news kan en ngai lova engma ka hrehlei nem tin alung chehle a hlauna bel cha turin bikers hovin an ron uma molotov ron vomin car chung chu hakang hlua noel chu warehouse a atlan lut wata in herdeu thutin bike khal tu pakhatin aron su deuh bur midang chuan molotov an ron vom lea keiti mangang chuan cricket la chuakin he game hi bansan ka du ati chula ma se khua chuasan lo chuan ti ngaina aum lo ti noelan a lo hril bikers ho kha an ron lu bel zel lawangin noelan akar chu avir kwal puya khudeu rumin an tlan chuak thei sham pona an ron zui lea pakhat chu motora ron zuang kain noelan a dart gun a chulai chuan aron se zuya keiti motor hi khalro atia a seat nunga lut phein keiti tha tumtu chu atlo chuak zui warehouse pakhata an tlan lut lea keiti hlau chung chu bang asut tlang tir chuta bikers jingami pakhat chuan ron suin ain vor leng lopa pakhat jok keitin alo chutlu ve bok an motor chu hachhiat to em wangin atlan tha thei to lova an chuk nu chuan noelan khua I chuasan chuan I poisa don tur I hlo vek dona keipon ka chan bokang tia a hrilfia lai chuan noel chu a hmaya lein alo the thota a hnek thruai chuti lai chuan police an ron thlenga ma se keiti tha tumtu tho an lo ni noelan alo chan wata keiti hatlan channel nal kholaya chuan a hmaya khu troka drone atanga aomna an lo hriat thei zel lawangin museum a atlan luta chuta security chu lucky ticket hangai saklo tu halo ni hlau chupa chuan abi ruk tir nu chuan keitin seidi a khola ipuina kamamo kamang ang lutuk tin seidin aomna chiang taka soiturin halo ti chena ani po hian tha atum ve angain a hril thadu lo chuta aomna milim robot chu ron tongin museum a hian kalolo mache atia seidin aomna a hriat pha DJ nen an ron thleng thuaya security khan lu alo phal thak lo ma se seidin a hnek laptopa a thian nu chu han zong ta ni keiti chu milim phena alo birua tlan chiat atum lai takin an ron hu chiang hle DJ an are be lai chuan seidi botolin avoma anin sual buai ngal a thian te chuan an soi sa hrepa keitin Kardashian ho milim manga beiletin museum chu a chhuasan thei ram pona chuan bus atangin khwal chhon hian aomna aron puanga
Katie tha tuma ron tlan chuak hlomin ahun taka Noel police karin aron thleng hlola Katie chu atlan chiat pui le ta ni Katie hian Noel hi halaring lo chewa khua chhuasan pui chuan poisa achan ve don lo wang ani turbas khan aron zui zela Noelan biruk na tur thadeu kan mamo anti chuan Katie taxi driver thu soi kha ha hre chuak zoka machine gun kelia in hanwa pan dun ngal alo lu tir du mai lova bus car ron thlengin Katie Noela dart gun khan kelia tina biruk na tur panic room a hon tir chu vele keli chu dart gun manga muthil tirin ruma chuan an lut duna inchunga mipui an ron tlan lut hum kongka chu akhar phui man lova dart manga lo kapin akhar thei ram room chunga tang chuan monitorin pon lama thil thleng chu an muthaya Katie Noel a dart gun apedu mai lo Noelan miswalani lo zia shilmel mela chuti lai chuan Oscar keychain khar ron tlachuakin anal hle mai alo tizawa Katie kanu khan sa film hi hangai na ema achang tu te chu hangai sang thin hle chu wang chuan film star lar takni katuma van nei nan tin aboral ma min pe kani hi kano pandeu lai chuan sum tlema zong ka thok chuak ve thina ma se kapa in poisa te chu atlan bo san ta ni tina soi Noelan alo hrethiam ema tong thlamuanin Katie a dart gun apelet veta helai mun hi kan tlan bo san chuan hlo inei don box silo tinge min pui tum halati shrama Noel chuan kangai poimo masak ber chu midang ven him ania atota mitam zokin an nunna hlutak an chan lo nan poisa tam tak tho chua atam theyang ber nunna ven him hi katumani tina soi chuti lai chuan kongka hontumin inchunga an lo phusanuai nuaya seidi te po ron thleng to in keli kai tho an tum gya la a har thei box silo pula a the thla kongka honna ko chu kelian a hril ta ni Katie ten engkim an lo muveka Noelan midang puina dilin phone a mang ta ringot mai Katie phone chu a thuruk tir wata seidin password a chhut lu lain kongkhar han lo norbet ram chuta in chunga omte phone aron puak truka an tal boy lai chu chuin Katie te thian dun panic room atangin an ron chuak wat pona chuan kordum suta in thuamte silai nen motor nal takin an ron thlenga Katie chia hruaian tum ma se Noela tel lo chuan akal du thak lova an pahni chuan an hruai ta ni an mun puyan wathlen nu chuan an ho tu pa Lewis san alo dong songa keini hi security company ni in kan veng him theyang che anti vei luama athu soi chu Katie na oi chia lo phone thar pe in Lewis chuan ta hian tu ma an ron lut theilo khochunga building himber ani hi tin invenana a grenade pai an mu vela Katie chuan du thlan tur anei lo awangin an lut dun ta ni nitlak nan dar karli chia aum toa Lewis san lucky ticket winner an lo chan him to te chu entirin an lo mandona tangin za somthum company hian an chang thina Katie contract chu a fingerprint mangin anem nget zui CCTV atanga alan danin building kota mipui an lo pung khom treuk toa Lewis san Katie chu mun himjok panpui mayadu thu soi chuak an hliamte an enkol sakle te a Noel chu in puangin Lewis nen hian tun main sipaya an lo tang dun toa an unit chu khovel mun shan thana miswal ro thap tak that tura tir an ni ma se Noel hian an mi tha te chu ramtana mitrang kai le fel tak vek an ni ti a hria chuanu in a ban sana an unit atangin Lewis nen chia hian andam chuaka a poisa tho chuate hi a thiante boral ta te le poisoi lo an mi tha tak te chung te tan a thon thin ti soi an ti mol lai chuan chulai hmuna ta thok meiche pakhatin khol changkang tak alo mel hriat tira Katie chu alu rol lu tirin khol chuan putar ang taka alan theina tur mai kor alo siam saka Katie nui aza hle
engpo ni se Noel hian he company hi ring ve chia lova lucky ticket winner te poisa za som thum chia an chan chuan heng thil zozai hi an nei thei a ring lovani ruai chua an tum lai chuan Noelan nangma tha chea poisa nei vek an tumani hi atimol mola keitin Noel hi kabula reng se kadu an ti chuan Lewisan alo phal lova chuta akapa tak do sia in Noelan ge talo honga mipui an ron tlan lut zui guard ho dart mangin akap sia mipui te chuan keiti chu tunge ani an hreto lo keiti chu atlan chhuat tir wata misual hovin Noel an man ta ni keiti chuan konglaka a hmai kora phela social media a drone in aumna a hriat thei to lo thu lo puangin keiti chuan chantu po anga sot viau keiti chuan khua chua san trap toa Lewisan ron kholin iron kir lo chuan Noel hi ka thatang atia a khoinat renga wangin keiti chu alet le taringot mai hemi nu hian Lewisan Noel chu theater ro san toa hruaya sipaya an tranlaya an unit ten mi poisoi lo an tha thin te kha soi chuakin engkim ka shevek ma se poisa tam tham tak kan hlo wangin poi ka ti hran lo kan teammate te po kha ka tha vek ani kha tin Lewisan puang lucky ticketa alom man dong turin minute som paruk chia amamo toa keiti chuan pistol lain theatera chuan avalut tani ka thian pa kha ikal tir lo chuan ka in kap hlumanga tuman poisa hi in chang lawang atia ma se Lewisan athusoi alo oilo na samai keiti chu alua in tinin tuna hian ka life me kani ka in tha le tha lo mi pui ten eng ki man shevek don ati char chara Lewisan ole isilai kha minron pero tin Noela henkaf na chabi ada tha chu vele keitin Lewis chu stage atangin atlo thatop an chanchin hria mi puite chuan theater lam an ron pan ngal ruya tlan chuana tur han dan zela wangin keiti talboi chu Lewisan aron man beta Noel po chera phuar be chungin mi pui ho chu alo beiler ve bok Ninja Turtles la asaparat rata an phuar na cher ati che thei sham keitin Lewis akuta se sakin Noel hena handcuff chabi avathe phei zawa ain phel theita Lewis abo thlungal ria pa Saudi angun nam nen ron thlengin keiti nen hanlo in swal ve bok minitely chia hun aum toa mi pui tam tak ron tlan lu belin keiti chu inchung lama alon wata Noelan Lewis a theleng lop Peter ron lon ve tum chu keitin alo tlo tha Noelan alon chona halo la son wat Lewis ami te ron thlengin anin ko ki chuan hloma Lewis atlan lon zui inchunga chuan anin sual buaya keiti tol thluin atla thla trep chuta aki chen pai mang khan Lewis a grenade pai pin alo phoi mana Lewis chu puak dar vekin keiti atla thavon vona ama chantu ten puanin anlo dang man hun tiam chin chu aral chia keitin Noel hena apoisa don tur azad ve pe kain tiama lucky ticket boy puitu te ron langin keiti chuan dollar makta duai sang thum zaruk chu adong tani thakhat liam hnu chuan keiti le Noelan athlona mipui veng him tu pol andina kung fu zirna mun le an chungte ti du da em no pangte tan school an hongbok Noelan Ninja Turtles pizza dor hongin an pahnih chuan longchang kang takin chol an hmangduna tudang han ngai to lovani